Chuanin hei tunah hianin kan awmna hi Pu Lalkima Zote tena hun thar vengah kan awm a, kan leng lut a, amah hi kan hriat theuh tawh angin Hranghlui zaithiam em em mai kan thi zun tih te, ka lo ring em vang a lo ni tih te khang hmanga Zoram khawvel lo deng chhuak tawhtu leh mi tam zawk mittui lo titatu kan tih rualin mit mittui lo tihultu te pawh a ni ang chu. Mi lunglen hnemtu tak tak kha a lo ni a. Amah hi tunah hian hei hun thar vengah chhungkaw in khawsa mek an cheng mek a. Vawiin hian hei amah hmu thei a tia live dun thei a leh a channel leh ka channel atanga kan rawn live thei hi kan lawm khawp mai a, hei pawh hi Pathian hnenah lawmthu awm sela. Chuanin. Tunah hianin amah hi thangthar chuan hrelo tam takin awm tawh dawn a, tah mahni lawka idol pawh kan hriat pama thlengah pawh mahni ka concern na pawh khan an hrelo khan awm tlat tawh mai ni, hun hi lo kal zel tiang khan thangthar chuan hrelo pawhin awm lo awm nual dawn a, AT hma lam apiang khan chu hrelo kha chu kan awm ka ring lo va, tiang chu nia an lar em em mai kan chhi zun tih te ka lo rui em vang a lo ni tih te khang ho te Zopui tih te zawng zawng te khang ho kha hit em em a sawtu. Zoram khawvel lo nghawr hming tluk tluk tawh tu kha an ni tih kha Phasain Thuma tawi te khan rawn nei zawk a ni e. Tunah hian hei hlabu hi ama Memory Society maw a mi a ni kha Lalpe Lalkiwa Zote la sak te tih a hlabu te pawh a mai hi pakhat hi Chengza sawm ngaiin lei tur an kawl reng bawk a ni tih te kha an rawn sawi tel duh bawk a ni. Hla tha tak tak ama album hla zawng zawng kha a dah dah deuh vek a ni a. Engte pawh i rawn lei ru, sai tui mi tan chuan lei duh chuan lei duh chuan hei keimah pawh khan rawn contact thei aw, lei duh chuan rawn min rawn contact mai ru, ka phone number ah te pawh khan rawn ti ula chuanin anmahni hi ti khan eng kan kan inkawm tak vek a nih chu. Chuanin engpawh ni se amah hi tawi te kan zawt anga chuan kan tan mawp mawp ang hun rei lo ang e comment pawh nangmah pawh rawn lut nawk nawk mai thu le aw han bye bye phawt mai teh ang viewers te aw bye bye vek phawt mai ang aw tunah hian Lalkima Zote tih channel youtube channel leh David Ralte real life channel tang khan live chat ka rawn on mek live telecast ka rawn on mek a ni tih kha rawn sawi leh lawk thu a ni a ni leh hei e han tawi te zawt ila i chhan Thei lo chin a chhan duh har i nei nih chuan min chhang lo mai la, a chhan harsa lem lo chuan min chhang la, chu chu tawi te hlu harsa ni lo a zawt ang che. E a nih leh album hi engzat nge siam? Pasarih. Pasarih a nia, chuan chu i fans te a inhrilh zel a, chuan a nih leh i album ah khan i album hming heading hming ka i la sawi vek thei em? Pakhatna kan chhi Sawi zun. vek thei ngem aw. Aw, pakhatna kan chhi zun. Nang Lo rui em vang lo rui em vang a nia. Lo muan maw? Lo rui em vang a nia. Lo rui thei em mai. Rui thei em mai. Kan chhi zu. Kan chhi e kan chhi zu volume thi maw? Chuti lo e aw chuan. Mang tha mai. Aw aw kha kha ka duh bawk mang tha mai hi. Chuan. Chuan a bak kha chu enge ka sawi vek thei lo ni chu. Aw a ni chu. A lar ta vak lo. Release mumal loh te khan ni ta hlawm a maw? A ni le aw chu chu a khat ang hei hla ah khan a i hla kha chu hit lo awm lo ti mai ang maw? A ni le ka lungdi fam nu ka ngai em ti kha album kha khawi album ang nge awm kha la. Vol one ah pawh Vol one chu chu nia awm deuh duain ka hria. Vol two ah pawh khan ka dah. Aw ka rawn i inah ka rawn leng a ka rawn kal a a mit i mikhual ka ni i ang chhungah ka rawn lut a chuan i i nuai hmasa tur i. Kan lo kan lo kan lo in hmuam up ang e. La kan thlang ang i sa thei em la kan a kan thlang thin ma i enge khai na chi sawi vek kha mang tha mai maw mang tha ma i ti kha khawvela ka hla duh ber te zing ami sa chhuak thei em aw mi te fiah tawh lo maw i sak thei e chi chian sa an sa phawt pui la Kim kim ka han dawnin Chhunglu a hei ngei mai Ka chhuih thang val nun hlui Min ngaihtir tur an maw Ka hmilh lo tur mai Engah nge ka tawn kher che Ka thinlung a riah ru I lo rem tak mai le. A pawi em ei mai a rem ve tawh si lo nang nen a rawn hmun le a rem tawh lo mai nu thai hrai chawi leng nen run. rem kan rel tawh si. Ti hian then nan biah thu ka hlan mai ang che, mang tha dam takin mai mang tha aw. Aw ka chung thang va lai ko kir theih ni selang nang nen tuah rem thai an duh ten ka thlang tur che. Tichuan duat em em in lai khum thleh nem chunga Tlaite chawi lai iang hian ka thang chul mu tur che. A pawi em ei mai a rem ve tawh si lo, nang nen a rawn hmun le a rem tawh lo mai. Nu thai hruai chawi leng nen run rem kan rel tawh si, ti hian then nan liah thu ka hlan mai ang che, mang tha dam takin mai mang tha aw. Khuanu rem lo ding te min liam san tawh mai rawh, Sul ang leng dang tum nan khua i tlai luang e. Ti hian ngai em em in thinlai tap chung zelin ka thlah liam mai ang che, leng dang hrang bel turin. A pawi em ei mai a rem ve tawh si lo, nang nen a run hun le a rem tawh lo mai. Mi thai hrai chawi leng nen lung rem kan rel tawh si, ti hian then an biah thu ka hlan mai ang che, mang tha dam takin mai mang tha aw. E a lawmawm e, a mawi veng veng khawp mai e, la zai a voice pawh tone pawh a la dik e. Hmana mi kha la ni reng e. A lawmawm kum heti zat hi a ni tawh a, zai te an chhuahsan rei tawh nen la ko thut, zai thut a ni tawh pawh khan la dawl khawp mai. An lian hrang hlui zaithiam ho chu ori, original, zaithiam ho hi chu an tlo, an tha, inzir chawp an ni lo a, anmahni thiam a ori Pathianin a pek kha an ni a, zai zir chawp leh awt tih chawp ang kha an ni ve lo a, hei hi an tlo na em em a ni, tunlai zaithiam te kan entawn tur a ni. Umm chuanin. Enge kan han tih leng aw mawi khawp mai ka lung a ti leng lutuk kha lah kha chuan enge kan tih aw hei hi hei te zan bu chhing tawh tih kan thlang leng e lo ngaithla leng u tunah hian live in zai kan ngaithla thei kan van nei aw like lo te rawn like zel ru aw. Rawn thlir te chu nu kan hrai leng te hi zan mu chi zai reng a rel thei si lo lawmpuan chawi in e zua pa tanga bel zua luai khi tui ang a hnam thar leh thin zan ril lai ang maw lung tui ngai a tha aw ka hrai leng te awm lai nun rawng zawng hrang lo ni che aw i chu nu ngei khan trang lai a awm in. Nuam tui hle in aw hrai te a chawi tlei tur che. Rah lai ni kawl kung zamual lian thuai rawh nun hlui ngai hrui ang a sei tur reng hi hun leh kum pui su her chhuak zel mahse a nem thei chuang hian ka ring thei si lo. Mahse hrai leng te suih lung phang lo lang khuanu malsawmin parang vul te ni a her ve ngei ang lunglam min lo vaih tir ṭah lai bang tawh rawh thinlai dam tein hrai te zan mu chhing tawh rawh thinlai dam tein hrai te zan mu chhing tawh rawh. Mawi khawp mai a. Ti leh tawh rawh le. Ti leh tawh rawh a. E mi hnawm mi hnawm tlat mai a amah. Ani chuanin a kha tuna mi te hre tawh pu chhing tawh tih te kha a hla kha kan hre tawh hlawmin a rinawm a. Umm chuanin ni e hei ti ve tawh rawh mi ti mi hnawm deuh tlat mai a. A hla ah hian enge kan sak sak ve ang aw. A kan zawng chhin ang aw. A hla hian a hlawm em em a, a tha tak tak vek a nia. Heng vawiin rawn nghak te hi lunglen thlak lutuk maw? Khan kha ka ring a ti leng lutuk a. Mi thiam zawng ber kha sa teh. Kan sak ang aw. Indo kha khawnge hming te kha khawi enge kha heading kha nge dai nge dai hming te tih kha aw enge heading kha nge dai hming te aniang chin pawh ka hmu reng inzan na nge awm aw hei hi ni indo ken sak ve na ni aw eh en nuai ve nge Ka lawmna em em pa ka sawi lawk ang. Tianga inngaihsan a tuna kan tleirawl naupan lai atang ti teh ang kan tleirawl chho atang tiang a cassette a zai ka ngaithla nasa a kan duh em em ka duh em em thin. U Lalkima te kan u rual nia U Lalkima ka pu dawn lo kei chuan chuvangin i a bula ka zai thei hi ka lawm a a hla ngei a bula ka sa ve thei tur hi ka lawm a ni. Kan sa ve ang e. Sapiang len kawl e tur mi ui khi kei ka tan hmangai then na tur a ni in ngai em em chungin Ka haw mai a tul tawh si. Dam takin lo awm rawh aw ngaihlai hming te. Ka van ngai dawn che kan vang khua ka thlen hun chuan ka thinlung hi i lua reng dawn si. Zantiang chung chawr tla pui a lo eng hle ang a, aw ka lung i van ti leng tawn e. Khua hmuna a leng loh zawng tawn ni a rei zo lo. Ngai chung zel hian in then a tul si a. Hun tawi te, chauh buih te, hlimna ni kan chang thin a. Ka tan haw san mai che hi a har a ni. van ngai dawn che kan vang khua ka thlen hun chuan ka thinlung hi i lua reng dawn si. Zantiang chung chawr thlapui a lo eng leh ang a, aw ka lung i van ti leng dawn e. Tunah kan lenna tla a lo dang dawn ta, rinawm te hian lo awm thin rawh aw. Leng dang tawh a suih lung mi hersan mai chuan e ka thinlung hian a ngai thiam thei lo. Ka van ngai dawn che kan vang aw ka lung i van ti leng dawn e. A thiam hle. Thiam hle mai. Thiam hmiang. Chuanin Engei sak leh ang. Sak leh nga. Ka pa ka pa ti kha awm em? E Bawihte hnen lo then hnung chuan ti kha. Aw hi maw. Eh, ngaithla leh ang aw. A phit sak piang tlai tla eng riai siklung ti leng ram khi. Tah chuan ka lung kham tlei ti ri kawhar in a awm si a. Tunah zawng chhing khua tlang hranga aw kan leh si a. Ka lung len nawmna chang tawh ang Puihte i hnen ka thlen hun chuan Ka rat tuan tul thleng fo thin hi a van nin awm tawh e. Ngai chung zel hian hre em em in inthen a tul si thin. Tunah zawng chhingkhua tlang hranga aw kan lek si a. Ka lunglen ngawn nga chang tawh ang Puihte i hnen ka thlen hun chuan Lungphang saw chel tak hian e rinawm hian lo awm rawh. Ni rei ka cham tawh dawn le maw ka lo haw ṭe tawh e. Tunah zawng chhingkhua tlang hranga aw kan leh si a. Ka lunglen lawmna chang tawh ang Bawihte i hnen ka thlen hun chuan. Awm har chhun ni a rei lua e chhingkhua a di chai zawng. Zankhua la lo tlai hian nang le inrun ka ngai zual thin. Tunah zawng chhingkhua tlang hranga aw kan lek si a. Ka lunglen nawmna chang tawh ang Puihte i hnen ka thlen hun chuan. Puihte i hnen Ka then hun chuan. Umm e. Thing tla leh ta e, bual pho lovin. Umm enge dan i len a. La khat an ti a, tawp nan la khat la. La khat la khat a tawp nan a tir leh a tawp na nang khar la. Umm enge ka rawn thlan ang awm aw. Nang hmasa chak deuh tin em? Tunah hian nupui dang ti khan han a tawp nan han khar teh se. Kimten nun hlui zawng dawn rawh Nu thai chan leh nan tin Ka len rual lung dun e Nau ang kan thlem chiam chiam Mahse kir rel a hnehin Chhawn dang leh thil huan hlipin Ka chun leh zua te tawn an Then nan rosum in an kha. Tuna suisui lungchhir mala Nun hlui ngaih leh lungchhir hian Awmzia reng reng a nei lo Awmzia a awm tawh hle maw? Keipawn nupui dang ka nei tawh. Ka len rual lung duh zung pawn hlim te a leng dun tur leh Tluang ten fanau chawi turin an duhsakna min hlan e. Innang vanga riang chan. Hnem tu ngaia leng thin khan Rulum nuthai ka tawng ta e Min lawm pui ve tawn nawn ni. Tuna sui lung chhir mala Nun hlui ngaih leh lung chhir hian Awmzia reng reng a nei lo Awmzia a awm tawh le maw? Keipawn nupui dang ka nei tawh. Sam ang i then riang i chan. Hnem tu ngaia leng thin khan. Run lum thai ka tung ta e Min lawm pui ve tawn lawn ni. mang zel ang Kei zawng i tan ka rem tawh lo Tuna suilum chhir mah la Nun hlui ngai leh lungsir ang Awmzia reng reng a nei lo Awmzia a awm tawh hle maw Kei pawn pui dang ka nei tawh Kei pawn nupui dang ka nei tawh. E, a mawi kawng chi beng. A tawpna aw. A tawpna ni kha. Eng pawh ni se, a zai te kha kan la ngai thla thei a tunah hian heti zat kum an an hun lai an vang lai hun zawng zawng tunah hian takah chuan mihring ta sawi an hmang chuanin a chawhnu lampang te an lo ni ve tawh a. Aw comment kha khaw maw ni lo bi ve thuak ila comment hi comment bi ve thuak ang aw a a zai khan a zai thei ni heng kum zat ngaihtuah chuan tun ang hian a aw te hi an ori a la fit em em mai ni comment hi a awm tlat daih tawmna khan chhiar chhuak ve hrim hrim ang e aw a pawimawh em mai tunah hian David chuan kan chhiar ang e ngur nun ni ngur nun mawi hi ka duh ania aw rawn tia Lala hian official ah pawh an live a ni maw rawn ti bawk a, Lala hian ka va ngai dawn che em? A sak kha chu a mawi thlawt a ni rawn ti bawk a. Umm. Chuan Ozonath hian e khai, U Kima nen maw engtin nge in inhmuh a, zai tir rawh, a tap pur zel a nia rawn ti tlat e, hei chu a hre chiang khawp mai che, Ozonath hei ka hi a rawn lut te hi a rawn hei a fel khawp mai e hi maw, a tap pur zel a ti tlat hei chu a hre chiang tlat mai, a lungleng tur zai hi ni e mit a feel nasa lutuk thin hi. Ah, mittui ta zawng zai, aw ka teng a tha, zai chuan u si te teng mi u zi khliak thak zai tur ania. Chuanin ah chuan kan chhiar thla zel ang. La la ka va ngai aw ka chhiar ta chuan Mizo Black Panther SR Madi ka rawn lang a, e kha in lo live reng a ni maw? Ka lo rui em vang lo ti a lo ni tih kha ka rawn thlang e rawn ti bawk a. Zozun zam e hei hi Mama Fanai maw hei Hunter Hunter pahnih a rawn lut a nih hi hai rawn ti bawk a. Pachuau Pa Pachuau hian a hla hi a nalh hlawmin a zai thiam ka ti takzet a ni rawn ti bawk a. Chuan umm Fakbawi hian hello a rawn ti bawk a, aw Tenawa hian a lunglen thlak ve a rawn ti bawk a. Mizo Black Panther hianin Fakbawi i ta Fakbawi i tan ka lo rih em vang lo ni kha aw a rawn ti bawk a. Zozun Zam Biara hian a zai ka ka ngaithla nasa thin khawp mai, a hmel pawh a la hmuh a la nuam e. A rawn ti a ni. Umm. Mizo Black Panther bawk hian kan tlangval lai a ngaihawm hle mai a rawn ti bawk a. Fakpui hian Sir Madik Lalten erawh kha khan thlak lo se a ti bawk a. Madika hei Sir Madika hianin Tenawa chuan mual zapui liam ni khan lungrun vangkhua zawng ui reti kha sa dawng te a rawn ti a. Ozana thian U Kima kha hruai harh rawh. Pu David a tawm a tawm kuk reng a rawn ti ve bawk a, e Ozena thian maw hei na che tap tur tu khan hruai kan hruai harh tang a zu ching kan zu ching harh tan a vawiin tang hian hei kan chu hei a channel te pawh hei a live thei kan han tih sak a live dan tur te khan hria sa a channel te pawh hi Lalkima Zote tih channel kha i official tih kha lo like ula lo subscribe lo ten lo subscribe sak zel bawk turin kan sawm bawk chuan hei kan rawn chu kan zu tuai harh tan a a ro in warm up chho a kinah pawh ti hian thut a Kal chhuah thut ah pawh, zai thut ah pawh tikhan i lo in prepare turin inah tian kuhva a lo thel a, khatiang rawt lo deuh khanin amah hi kan hruai chhak dawn a ni, ngai kan hruai ang tih erawh chu a tul dan thawh dan zel ni se, umm a lo in ready tur a ngai zel ang aw, a harh dawn umm. Chuanin Zopui kha hian a ti bawk a, aw hei Kanchhi ka duh zual a ral teh hi a rawn ti bawk a. Nia thlengtu aw Magic-a hian nia thlengtu branch kha hmasa ka hun te hei chu zai tuna ka intih lai vel comment a ni awm tak a nia maw chuan Pacho hianin Pu Kima rawn lar lai vel ka kan tlangval lai a ni a amah hi ka ngaisangin a hla hi a nalh hlawm bawk kan play tam khawp mai lung a ti leng hle mai a rawn ti bawk a ni nia Zozun Zamama hian guitar nen a rawn ti lang bawk a a rawn support a Nunui Ngunmawi hianin Zaithiam lutuk ka murthi a ding sung sung thei ngaihtuahna kal thil tur a rawn ti bawk a. Lal Mingawia Mawia KC hian boss ka lo zin leh thuai dawn tih kha lo sa hram teh se a ti a. Hei Nia kan duh tawk hrih tawh a, nakinah ni dangah te hei tun bak hi hun lo hi kan la nei dawn, kan rawn live dawn kan la ti dawn chauh a ni. Nakinah te mama pawh hi lo in la i diet anga lo in la fit chho ang a, umm ka ti ang kha nakinah la ti dawn chauh, kan la ti dawn chauh aw. Chuanin umm umm Lalmuanpui hian a va la thiam em ve a hla thu a hla te lah chu lunglai a kuai hlak mai lawm a ti bawk a. Mahfil chawngtu hianin a van a van thiam hlawt hlawt tak em a ti bawk a, Lalmua Lalmuanpui lawm aw a lawm a rawn ti bawk a, Lalhmingmuaia hian Pu Kima hi chu a zaithiam zaithiam dik tak a ni a ti bawk a, Bichhuani like zel ang mifel ho a ti a, Vakbawi hian a la a la thiam hle mai a rawn ti bawk a, Mahhlui chak chuan yes i A hla te hi khawhar hnemtu atan kan hman thin ka hmang thin ngei mai a ti bawk a. LC seven hian Lalkima Zote chu lung a va ti leng ve, kan chi kha hla kha sa teh se a rawn ti bawk a. Umm Bichuan hi a va thiam vawng vawng em a rawn ti bawk a. Chuan Market a five try hian a delete tlat mai a, Pacho hian zai zai thlir char char rawh a rawn ti a. Ozonat bawk hian a peih bik nak maw a rawn ti bawk a. Ni e hei a a la in a la a lum bawk sia. Ka hnihna tum an sak chuanin a hahthlak a lum tlat in tun boruak hi maw. Chuan Manawi Zahau hian min ngaidam rawh Mampui tih lah kha an ti bawk a. E kha chu kinah fit deuh teng tawngah rek la ti deuh hlak hlak ang chu. Kan la ti dawn chauh ka ti kha. Kan la ti dawn chauh. Tun hi a bul tana chauh. Tleirawl deuh hunah a sa dawn nia. Ni e tleirawl deuh hunah aw ni e. Chuan BSCCK hianin live kan ka nang fu hlauh mai rawn ti bawk a. Ozanat hian pangngai deuhin sound track zaiin nakinah in in lamah Durtlang lamah rawn live teh u. Ni e, kan inah kan sound tha te nen pawh rawn la zai ang chu tawh inah sound track ino kan inah te nen kan la ti sound kan nei a khatah khan maw live na khan ti dawn nia kan la ti dawn aw kan la ti dawn chauh pawh ti umm chuan Lalmuanpui in va thiam dun dun em a rawn ti bawk e, kan va lawm ve. Muanpui a leh Muante hi a rawn like bawk bias a, share lawk aw ti bawk a, Pacho hian delete a, Ozonat hian ka la duh tak i sa ka lung a leng.